thlir tu te chi bai ule okas nili Beirut khawpui thil rap thak tak lo thleng ta thut chung chang le Israel in rang lutuka anin hnamhnawih lo thu an puan chung chang I thlir hawang u okas nili khan Lebanon khawpui Beirut long chawlhhmun pakhata engemaw thil puak vangin kangmei na sataka chhuak ta chiam maya he chiatna hian building tam tak tichhia in khawpui chu meikhu in a tuam nghal vekani he thil puak hian 3.5 magnitude na in lei angora mi hring som sari pariat lain non na an chan do thu le mi sang thum zariat lain hliam an tur thu tar lanani thi le hliam zat hi an pun bel zel rinani bok thi zinga hian mi poimo tak takan tel ve a Lebanon Rama Party hlun le upaber Lebanese Qatar Party General Secretary po thi zinga tel thu party thupuang tu chuan soi Beirut official te soidan chuan puak thei thil da khom na hmun pui storehouse atanga he chiatna hi thleng ni in an soyani storehouse a hian ammonium nitrate tam tham taka omani kang thel po le chan chhuatna thok tu te po in chiatna thlen na hmun hi an po ngal mai hlei thei lova thila puak reng maya al hlawh reng boka kang thel na hi helicopter manga tho ani Lebanese Red Cross chuan rescue team te hi avil renga United Nations lampo cheve ngalen United States po in tranpui na thok tura aiin pe reng thu asoya Iran Foreign Minister Mohammad Javad Zarif chuan pui aiin huam thu alo soi ve bok United Kingdom po ngoi bik lo Prime Minister Boris Johnson chuan Beirut pui tur thu apuang nghal France Turkey Italy te po in tranpui na an pek tur thu an puang ve bok ani Beirut Hospital chu thok le khata akhat ngal veka hliam an tam tham em awangin anin admit seng lo ani ber mai hotel Dio Hospital chuan damlo an admit thei to lo thu le midang po an hospital akal ri to lo tura thu chwa an siam hialani Lebanon President Michael Aoun chuan emergency meeting ko ngalin voin okas ninga hi sun na ni man turin apuang ngal bok thil puak wang hian lir thei te chu in chung chhong thum na thlengin ain vor chowa achak hle ti a hriat thei mita mutu te chuan hetianga na sa hi an voi khat mu na ni thu an soi hlomani he chiatna thlen thu an hriat vele Israel sarkar chuan an thil ti ani lo thu an puang ngala Israel Foreign Minister Gabi Ashkenazi chuan Israel in hnamhnawih lo thu rang takin a puang chuak ngala he chiatna hi thil dangrin hlel tur eng ma om lo pal thil lieu ni in alang pu mo tur an om ka hrelo ti in Israel TV channel mangin Israel thil ti ani lo thu apuang molani he chiatna thlenga hian Israel hian rin helakai deuh nge ni ain soifia rang khop mai Israel le Lebanon in kar hit thatlai om hlei theilofa anin ngirngau ve renga tunlai China le India in kar thuchhia aya chezo kani hei wang hian ramdang pu turan zong ani chuan Israel chunga ba katla theidon lova ang Israel le Lebanon hian engma in zom na an nei lova Israel in tun thil thlenga tran puina apek tur po hi ramdang palai mangat pek angai don ani chuti khoparam in melma an nia Israel hi ain soifia reng mai ani Lebanon Prime Minister chuan he thil thlenga mo phurtu te chuan aman an hunge yang chiatna hi chan le wang oma thlengani mo phurtu te chuan him lowang chui zui ngal an nei ang ati ani Lebanon Prime Minister Hassan Diab chu soi hian on lam thil a soi chan mel lova helai long chawlhhmun thu nei tu te akok ber ni enalang sang ni som palia tang to khan he warehouse hlawhawm tak hian ti alo siam to ni ome puak thei thil ammonium nitrate hi ton sang ni zasari somnga lai anda ani Lebanon hian hun har sataka ma chon dai to a ram chung in dona te hlawhawm te in an ram economy hi atniam hle a no pangril tram choi tur nei lo hi noi nga chuang an om reng thu UN agency chuan atar langa tuna he chiatna wang hian an din mun a chezual hle don ani UN sipai omna United Nations Interim Force in Lebanon long po chenol maya sipai tam takin hliam an tur thu puang tu chuan soi US President Donald Trump chuan he thil thleng chung chang hi pal thila chiatna ni in angai ho lo thunga kan sipai ho tu tenen kan soi ho to a in beina rap thak tak terrible attack ni en kan ngai bom manga in beina ni in alang ber ati mau mai pal wanga thlenge in beina zawk hriat a har ri ta hle a helai hmuna puak thei thil om te hi Israel hian a hreruki awa amang tangkai ta zawk nge ni Israel la chuan puta sil ngal vat mai si a rin hel akai ta reu mai zo kani
Israel hian engwang ron phangal nge ani Israel intelligence Mossad thiltih ani thei mayangem ti te rilruwa alo lang du hle khunin hril le mayang chu Hezbollah hovin Lebanon atang hian Israel ram anti boy renga ram ribul naya omte tan chuan mortar manga inka te chunun phungpa ngai ang ani to maya Israel Hezbollah hi kumsang khat zakwa somriat pahni le sang ni le paruk khan anlo in do to a Israel hi sang khat zakwa somli pariat mai ni som palia independent anei atang khan voi khat ma la tlom ngai lo ani ole thlir tu ten nimin lam okas nilinia thil kheng chungchang in lo hriat ve na news kan an update ani kan channel men thlir sak thina wangin in chunga kan lo me